Rainbow Ziaktu ElEma then thumna Fred at chuan a bike chu kong sira chuan a din tir ngala helmet chu la thla in muang chang in a pan chho chuti lai chuan Jesse chuan mak ti emin Fred at chu alo en le vong to a chuti anula ina alo en le reng chu Fred at chuan makati kher mai abula thlen pon na bemia silo aril ru akim lo ti donin a mela tang chuan ani mel box silo ake kortluan hak mar deuh tang chuan a pian nal zia chu atilang chiang tak zeta asam ngil seitle siau maile a mel that tak nuza maite chu ain me vel vek a khoi lai ma chu han soi sel tu reng a omlo thian nu enge ni ta a Freda o a ria chuan a phuzo noilam en pa chuan I englo ka scooty hi athiringota anung thei to mi lo atong ba deuh nuaya in tharung ti riat zetin na ding animo khoi ka lo ti ve chin don em ni atong ba deuh ni ya wang le ai endu ema wang chona ruyani aringa a mood off line bok nen angei angreng viau nula chuan chabi chu engma soilovina pemaya Freda chuan a han selfa anung thei tlat lo nula la chuan milla son mi lovina chevel chu alo thlir ngara rengial la be nuwa po anung thei tlat lo abe dong to angreng viau Mahse chu tianga han kalsan ngot la chu thil ni thei ni in na resi lo anu dewa chuan Freda chu anuya za kher mai athinarim angreng viau bo thian nu a pedro la zo vek ani hi mo pedro la zo a ni don tak ni mina khan maman pedro la om mang lo vati tak ka thei ngil dai ni Mahse eng tin nge ka ti ta kang le Freda chuan a deuh tak ani aringa Mahse khongai ve deuh boxi helaya pam nai vai om mai silova ka petrol hi la chuak mayang miang ikal na tura hla em angoi deuh wanga a chhang to don love mo ati hnuwa kapute na kalkatuma Mahse ka le phot mayang nia min pek thei chuan kalom ngutang Fred chu kong sirvela chuan zon nei ni om takina tei kwal thuaka nula chuan thria thiam lo mel takina lo thlir reng chuta adu chu hmuh in bur ruak chu akhai chuak wa abai ka petrol chu la chuakin scooty a chuan a thun ngal mol a thun zo a chuan voi thum velan selfa aron nung ve tamai kawa han lom tak ka ti buai che sia kapute ina kal loktum kania poisa kalo ak chuak mi lo I petrol man khachu nakina ka pele mayang che I phone number min pe theangem nula chuan atia ngai lo mai ro se a ho lutuk taka mania kanin hmuh kha in inem ni o ni chuan khongai ni number chu min pe ramte karilu nuam theilowang number chu inbe in nakal san ta ngala aliam ma zong chu nula chuan a thlir reng a ming zona chang a hrelo chu a in ti kher mai ni aril ruwa buai matin ni Fred chu choi kham vele chon varanda a cigarette zuin a thungoi wanga voina anula ton kha makati kher mai voi ni a hmuna ni to a om dan la amak thei ema hanti don la in atong kam kha fel viau boxi chuti lai chona phone chu aron ri a pe lo zetina pick up Fred ka trong khum dana che khan ka ti pal lutuk ka in sum zo lovani lo le ram ro ka kalsan thengang lo che ani ma pui lim takin omla kadu midang thatak nero min thengil to ro duilang chuan ka mulutuk Fred Mahse midang kadu lovani nangma chawani kadu ma nang khan om leang nilove ma pui nangma awang khan katuar na sa to lutuk tlat ma na Fred akhachu athito tuna chuan midang kani to ani kachunga ithil tia khan kangai dam cha Mahse nangma kha kangai dam theilovani alo ni mo ani chuan eng tiang pon o maila mindem reng suang che phone chua off ngal mak Freda chuan ma pui chu aladu em ti chu ain ria lim taka omduna ku avong vonga chak bo Mahse arin na a chezo to
lim takin an thei to ngai don lo ti a hre chiang si adu ber chu in biak to mia lovani mapui lim takin la min thei ngil to ro mangai na min hria tir avangin kalome chuan ka du sak na ka hlan mol che ama hria to lek chuan a phun sep sepa Jesse chu adan pa ngain a mela hlimna hmuh tur reng a lo rikana thi sana trang khan khohar takle bedong em na nung ve trok mi patam takin be sei thin Mahse a hnol zel ngai zong lam hi aril ru alang ngai tlat lo tun lai phei hi chu angui le zuala Mahse cha type mol a ming pu a hriat lo rainbow tia a sefa chuan a sen takngala Freda chuan a phone a Mahse lo lu chu mapui bokani le ringin pe lo de vena era Mahse number hriat ngai ani lo tlat voina min buai puina le petrol min man tira wang khan kalom lutuk o chuan rem changa petrol man chu pek che ka du ani khongain I ming min thril thengem ngai lo ka ti kha pui thei che ka lo om kha alom hlawani kha enga ma ngai su ni lo rul ngei che ka du ani khongain I ming chu min thril ram ro Jesse kania Fred amu tala fu thei lo nen reply chu ning ang reng viau ma pui ne na hanin thena trang khan mei chia rim hi a ho zo vek to ani chuan Fred khongai takin FB profile name min thril thengem a rila Jesse in Fred thala kan muchia chu makawa han ti chiang tak a khur der mai Fred thalak zong chua en kim veka thalaka phei chuan rikane nanin angle zual an nun hlui kha awahan ngai thin tak em ani yang mei cheri runem tak tuara chuan ni ana bokani Fred chuan thalak zong like tu chuan ena Jesse alone a comment mi lo thung friend request on po chu a confirm ngala Jesse thalak ho chu like le comment tuan lo tam kher mai revak lova aron inbox ngal zat Fred kalome o ka hrengai lo chia Mahse ka hriat nui ang lutuk ke pole ani chuan tu emaw ka hriat chhuatir che ni mo ani mayang chu I man vele lo leng lukla petrol man kha pek che ka du ani karilu nuam thei tlat lo Ivan ho tak nia a thlonai du miau lo chuan rem cha ka local don nia ole chuan nupui nei to em nei lo ve tinge te deuh thut chuana a zona don chu makati ang reng viau ka zot mai che engti ka nge nei du atile a tuna chuan ka hello le kala du lovaniang ani le nang engti ka nge du a zona zo dan chu a hrethiam lo kher mai a hriat chian po ni silo kadu tak chu nei theila ka nei dai to ang kan mi tona zirin kan du lo mai lo Freda chuan chu dikati kher mai ma pui kha kir le tura asom lai khan thei chu ni se in ru poi tina anei mia lo chu tianga Jesse te ang nula mel thalu tukri ru tina nol tu chu ati kher mai ani chu mole Mahse mi thata ki tong le emang kan tana thazok tura ni thina lom nupui nei san che mi aton ang deuh tho tonga hriat awangin a khongai reuh viau Fred khongai in chu tiang lam chu min zot chu ni rika chanchin hi soi harra tiani kati pala ni nia idu chuan mi thatak taki hmu trewalom ni lo ka hmu zo lovani hi ti hian kan zong anga bedon topa missionary ate kan la inpe ve mai niang chu amhun le huna zirin fiam thu te po du ve phian ani mel chu tlangwal hon piang thar sup mayang Ivan fel reuh tak Fred komi nuam top in lak wang po ni lovin mi hi ka kom ngai vak lova ani mo idu pho chuan kanin kom thin don nia Fred chuan Jesse mi zedang dai tak chu makati kher mai kom manuam phian boxi atong kam man na chapo lova a chanchin a soi du ngai mi alo bok a status reng a hlim na lam hmuh tur a om lova har sanna emaw ato kani aring tlat Facebook hanin biak lo pon Mahse chinan in betrina ma pui wanga atorna po chu azia pha viau bok
chuti lain ma pui chuan beidon mai tum lo ama then masak ma ni se freta chuan du to tlat lo wang chuan tlom thla ka ti in nei let le nge chu atum are sa alo hre chiang lo lutu kha in chhiar ema tuna chuan a huwa in biak po be pe to lo rim kalo be to ngai lo wang che han ti thin ma sela rei lo te a in chhir le in ngai damadila kir le turin angen le vak thin bok a beidon deuh nuwa thin rim le in Mahse na deuh devina thon le a ariru chu ain thlak ngun kher mai eng angana pon ti thin ma che freta chona do mai maya a reply ngai mi alo kum khuwa akal san chu adu tlat ni rinna chete ma nei to lovani freta chuan a bike chu Jesse te in kota chuan a paka alu ma in anin chu a thlir wang Jesse a hmuh masak ber truma ami tuitla zoi kha ami thla alo lang ngal wara ti chuan muang chang in doorbell chu a hmetri a Jesse chuan kongka chu aron hong vat an luta anuam kher mai an kho sakar salo ti chu a hriat thei ngal mai bok freta chu a hoi kwal thuaka Jesse chuan ngoi rengin alo en le tlok Jesse in chu anuam kher mai a ava mel zawa a hlim mel hmuh tur a awm ngai mi alo chu makati tak zet Jesse chuan a mi chu ala son vata a sam chu khoi deuh niap pa in nia tiro ke ni yang ina chuan a tha ve lutuk i local to don love mokati hmana ka man ve le ka local nga la lom ka thiante'n a ka kal koi loka ani chuan an lo thin rimang a i lo chhuah san le ngal dai sia tina fiam zawa a mela ero eng malang lo thinrim tur pon om lo nang jok hi zanin alo leng don lovem ni tina fiam let ve zawa na in leng ka nei ngai lo rim o ka kom thiam lo lutuka tu ma po an lo leng ve du lo reivak lo ron en ve zawina hoison le vata phone atanga hanin komna sato avangin anin poinan ti tui ve kher mai Jesse chuan thingpui lum pa in freta chu en renga freta ero chuan threlo darin lo be zau thung thingpuia in zo a chuan a tlai ve to bok nen ho mai chu atum ta Jesse thu thleng soya ake pakhat hlang chhawa thu chu angai tuana akal bing mel tak zet Jesse ka ho to mayang atlai to mai imut po chuak to ang la chuak lo thil ka lo ngai tu amuk lu tu ka lo mole la ho lo la amit menga tang po chuan la kham lo ti chu a hriat thei mai ni lo ve rem cha ka lo leng le jok don nia no pang mu ta hun to mu to ro ti na nui saka hey no pang ka ni lo o isuan lu tu ani chuan lo leng le vat ro varanda thleng chu a thla freda tlan liam ma chu a thlir ren aruak deuh ngal huai nain ria freda atlan liam nuwa chuan Jesse chu lut mai lovin varanda thu thlenga chuan a thruwa rikalo le ang mai na ngai le tlat thin Mahse rik ni lovin freda ani tlat si engtin nge omzel don a hre thiam lova abulla a om to chuan in control thei lovani freda chu in a thlen chuan anu le pa chuan an lo be bora tuna chuan a hmel po adik to in a hmel ngui tak thin te po kha talova an lom viau a phone an ena ma pui Mahse chalo in tlar le tuar to angai te bokin kir le turang ngen na ani hlom tlang pui then khata chuan a vau ti hloma Mahse enga ma angai to lo anui du lek chok tuna phei chuan a hmel a thale to em nen be sei tu an tam to lutu amutala chuak lo bok ne na online le mai maya inbox tu pon om nual ma pui inbox na polo om le tho status an update ma pui aron cherang fu a comment na chu arul tok chia chena chang ve zela arin lo de vin Jesse po chuna ron comment ve tlat zanre tak thleng chuan in bechar char tuna chuan ngaihnawm takina nun na mang ve thei ta ma pui awanga atorna pona thla tana Jesse nen anin bede reng an mi zia ain milboka anin kom ngei kher mai anina po leng zeu thina voi ni chu an leng chuak dun ve to nge Mahse freta hian a hlim hmel ala hmulo reng fiam thuan tho ve pona moi to kina nui pui ve maya a hmel chu angui deuh ria reng mai ani
Fretan status update chuan Jesse chuan a comment sak ve ta chi a ma pui chuan a thik tran tlat me nei deuh devaron comment a ching tran ni thik turin anin biak dana tang chuan midang ai ngot chuan anin ngai poimo ti chu alang tlat alo Jesse chu azakin naril ruat om kher mai ama sei don chu en vong vonga a thuria chuan a deng na lutu Hello Jesse min lo phone te tlata iwa fel ve Fred atop nan karon bia cheni min ngai dam donia o kati pal lutu Jesse engei soi omzia ka var hello ve min bedu to lo ti namo nilove ibial ne thu min thrit lova kati buai cheu wangin poi kati lutuk kalo riat lo wangani Jesse ka thiam lo tul mai tunge ka bial nu chu Fred khong in zep lo mai ro min don inbox min thil ve kalom mang tra mai o Jesse eng ma ka thiam lo tak takania bial nu ka nei lo reng tunge ron inbox tu te chu min han thil te avamak om ve ma pui ania I riat zong ani em ma pui a thin rim hle o ni nang ma pon min thil ve mai tur chi ania ibial nu chu athik thuat sekher mai khatiang kheramin tilo khan min thil that ve hle turania engtin nge ron ti che atilia ma pui chu zak theilo ati kher mai tiang em hi chu ati duaring lovasin mi hurnu kabial pai lo beto mi su I zak theilo lutu kanin kani ti chevek to aron tia atia Freda chu in sum zo to ngang lo ma pui ne na an chan chin zong chu a hril ta veka aek se chan chin hi tu bula ma soi ngai mi lova Mahse Jesse chuan hrevek se du tlat alo ni mo ani chuan I hmangai to lo tina em ni kati buai chawani chuan min thril ro ka he to big lo le ani ne na in ngai zon le hi ka thei to lo rim ani mai buena tur eng ma lo poi ka tilutuk ka lo hril don nia nilo angai reng lo hril du su ala du em wang che ni chu ka he thiam lutuk ani chuan Jesse min beto ngai don lo tina em ni in kom mi du to lo mo beto ngai mi lo tura ain da chu ngai ngam thot lo wani kati buai lo tak cheu chuan min kom pe chung chu ani mai midang tu ma in min kom pe ve lo kami zemil pui ini wanga niang kom nuam ka tilutuk che ti chuan hun aliam zela anin betam tul ni khat lek po in belovin anom thei to lovani per mai Jesse po tuna chuan a mel hlim hmuh tur te po om ve thina Mahse a chang le angui le em thin si har sana in em ni tia fretan na hanzo point eng ma hril du ngai si lo a hre thiam lo thin tak zetani Freda thian pa rema ba de lom na chuan nula le tlangwal chelo tak chuan om thupa me chho po chuan zu chuan inbe deuh vek Jesse ro chu Freda bula a thut ve reng wange ni ha inbe du tlat lo nula hola chuan Freda chu anbe se hlom mel em mai le ngal chuti line Jesse po tlangwal ho mi chu ama a fu thupa ma pui thung chu an pia dewa thuin midang ho nen chuan zu chuan in deuh renga re vak lova po na chuak ta dai Freda chu ma pui chuan aron call ngala Mahse pick up du lo kong karon inhawng thuai lam chuan en thapa ma pui chu rui zet na ron thlephei baka Freda bula chuan chep zet in aron thu ngal zana anei mi lo Fred tinge ka phone in lak du mi lo ka mulok du che chuakang midang chuan an en thu ma pui eng ma soi dun tur kan nei lo ka bial pa inia ka duang chuan om ve mai ro Jesse chuan ma pui thu soi chu makawa hanti em a thin lung chu viang mai na vong chu tar Freda chuan ma pui I bial pa ka ni to lo ti chu I hriat ve tho kha tiang hian om su min en thup hi engtika anga kal san don lo che ka mangai che lo nang pon min mangai kha ni ka mangai thin che Mahse tu na chuan eng ma to lo min ti buai to su bial no dang ka nei to athu soi chu thudi ka ni lo ti chu a hre chiang kher mai Mahse ma pui hian ti buai to lo se du ani dot min hril su Fred midang min nei san the mo I lo vamak ve
chuta Fred chuan amak vakem ni nang phei chuan min then ma khan midang ni nei manalo kanin then to ka du kanei thei lo in rol ve su ain sum pe to bik lovani ma pui chen dan kham om tak chu aning hlu Jesse chuan boruak ri lutuk chu shomati avangin kaltu mina thota daya he nu Jesse hi mi ibial nu chu akut jung chalin Jesse chu ko o ni chu trong kam chuan Jesse kalai chu atiding chota apum chuan amur chuai mai abial nu anga fretana ron soi mai khamaka tilutuk tlat anin kara eng ma ombok silo ma pui chu thinrim zetina thova Jesse lam chu pan phein amazona tak dingin chiang zetina mel renga midang ho chu ngoi rengin an lo thu thap thung zak thei lo nu kanin ngai zong lo witi ni lom ni eng wangin nge dot min hril Jesse ro chu angoi renga shomati na zakher mai amai de chu asen vekto min chang ta che kanin kara nang hi lo tla zepa min ti buai zo vekani hi kan la in du in kan la in mangai ve a chu wangin in thiar fi hlim nga lang che avini na che zia chu angai om kher mai chu ta Jesse chu muang chang in ron hoi chuaka chiang zetin na ron melet ve kal mai ma pui Fred hi mangai mi lo kan mangai de chu hlim takin om se kan duwa an nat kan phal ngai lo bok nang chuan nat na le tor na ba ki thlen lo I ma isial lu tukani me che trong tam lo le mi je zoi rai kha ngai dan ani lo china chona huai senin a mela zam na reng alang lo Fred chuan chu tia Jessian trong ve mai chu makati lu tuk tlat om dan tur thiam har ti kher mai anin karahan in rol vela chu zia lo ati deuh boxi ve khang lang a chu I soi tu reng ma om lo kap mai lo min lo ti buai to lo la ni mai I mangai ni chuan tinge midang ni sana rilrun na takai siam the kirle tura angen ngoi lai che khan engtin nge hoi san the ma pui chu soi tur helovina ngoi wanga athin rim lutuk chu apuak kyang ti hla omzo tenom nu ngoi makro Fred hi katani kalboro Jesse mai chona beng throi ma pui Fred chona ron tivin thota aron tlan pherang kher mai adara chuan vuanin thinrim insum ti hria takena soinok noka han ben ve throi chu chak tak zetani chuti line ma pui mela la chuan in thiam lo na mel reng alang lo Jesse mai a ben na chu a centron trona amitui chu tling pamai thinrim ve em Mahse engtin ma atilet ve du tlat lo ma pui I mai tak ani chuan hlim takin siamang che mangai na hi ahlulutu Fretanen hian kanin ngai zong reng lo idule ama khailo zo chiang don nia manmo zetin kongkalam chu apan ngala Jesse loading te tia Fretana ko na po chu ria om po ina lang to lo tuma akal don chia tia chuan ma pui chona kuta lo vuanina chelding tlata Fred tiang hian om su ka mangai tak che asin khongai thala zetina en reng nilo ma pui min mangai reng lo voi khat ma ka mangai che hi min tile to suang che tiang em hian I zak thei lo ti ka lo hrelo vani min non beto mi su athin rim lutuk chu atong khur dara akuta von na chu pai thlat ruai na tlan chok ve ngal vat ma pui chuan thu thleng lam chu apan pheya athu ngal nok amit tui chu dir zung Fred chu hoi kwal ruaya Mahse Jesse mel reng hmuh tur a om lo arang takina bike chu atinunga chak zetin na tlan ngal thui ve dewa thlen nuwa chuan hmuh tur a om chuan lo wang chuan tlan let le in le lama chuan a tlan tlang le ngala Mahse hmuh tur reng ala om chuang lo a phone chu la chuakina kola a off ngal zel boxi a beidong tak zet sot kata kalina honi churing ta anin lampanin a tlan ngal vat ala thlenarin lo wangin an kota chu na lo nga ka rei vak lo nga nuwa chuan Jesse chu aron thleng mulo ang main bemia lo kalpel mai tuma Jesse loading te poi ka tilutu Fred ithiam lo na lo in biak to lo hi kan ta na thazo in control renga om ka pe to lo
bial nuan ito lo ti chui riat ka enge buena ilanei Fred ka buena chu iradu tak takamo o redu min ril ro afon chu ahmed zunga rika thalak chu entir tikhan ka buena chu reto ka bial pa min boral santo thala ka ni kha ami tui chu aluang zoya Fred chuan rika thalak chu makati kher mai uluk zetin na ena ani nang chu ati ve tak zet Jesse nen anin hmuh tran tira makti ema vong thin le tongna chang reng po khelova aum thin te kha are thiam ta Jesse amakhle mai ka khongai lutuk che ka mangai takin min boral san ve ta se anat dan tur hi ka ngai tu aphak lo kum khuwa amin kalsan tura min liam san chuan dam hi thlak hlel na ka nei lovang Mahse Jesse nang chu mei chero pui takini Jesse trap zoi chu akhongai kher mai engtin nge ka tuar chua thei po ka relo ka mu masak ber che khan rika ini mokatia kain sum zo thlot lovani anua ka mu le che pon ini mo katile thin rik ini lo wang khan ka tuar na salutu ibula nuam kati ema Mahse ka la in kanun hlui min ti hre chuak zel boxi amela chuan torna na satta ka lo langa tinge ma khan min lo hril mai lo ilim mel ka mungai lova atir phei kha chuan rui hlo ti thin rilukim vak lovini emaw ka ti hiala sin Jesse kutang zum sei salmai nel thep chu ahum sak vonga Fred tia hi ka thei to lovani ka mu che hian ka torna le na azwal zel si Mahse ka huat wang che ani lo khongai takin min hre thiam ram ro a hril mai lo chuan a tuar chhun zom ngam to mol si lovani nilo Jesse min kalsan su katan hian in hlulutu nangma awang chau hian ma puya wa ka torna po ka tuar chuak the sin Fred kalut hot mayang atlai to mai mang thra o Jesse kutavon na chu ala thla haulo amang thra ani chuan amang thra tom ani don ti chu a hai tlat lovani akal tran chiat chu akut ala chelo na lam jok chuan arang zetina kuai hera aron in her chiat chu lo ku angal thlo Jesse po chuan in sum du to big lovin in thlahlel zetin anin ku ata thlamuan mel takin amai mi ching tlat Fred chu amai mi ching phal hlol lova Jesse mel thrazet ngainan tak chu athlir ning theilo amu masak bera trang khan atan mi poimo takani ti arengal to si Jesse ti na ko sepa muang cha nga mengin na ron hoi chua Fred chuan amit meng moi tak chu alo en reng ka mangai che ni ami chula son theilo Jesse chuan makti zetina en ve renga rin har sa ti kher mai Jesse idulo zong ka soitiro ka Jesse chuan a kuzung chal chuan Fred a hmui chu ron sik tir Fred ka tuana anasat mawang le min khongai wang mai chuan tiang hian su kanana ti zual tu mai ni don si ariat changoi ngoi ni Mahse aringam tlat si lovani ichan chin ka hriata ka wanga soi ka nilo Jesse ka mu masak bera tang che khan ka ngai na zong takini ti ka hria Mahse ma pui awang khan me che hirin har ka ti mawangin hrilo che in kain thup ram thi me chedang ang ini velo ti ka hreto a tuna chuan ngai ngam takin ka hril thei to che ka mangai tak zet che ani idu zong ka nilawani point soi hre me su thian thata ke ro chu ni reng ka du hadi deuh sapa nilo Fred ke pon ka mangai che ka mangai lutuk che amel chu hlim na in na khata amit meng hlim tak chu adesat mai Fred chuan Jesse hlim na vor top mang me be sei nei ti hriat takaron hoi chho me chua en mai thei to lo a mui sen no sia nem takle sexy zeta chuan duat takina fo pa Jesse po chuan du tho zetin lo chang let ve mol thil dang eng mai nan ril ruati buai phalo hrim tho cham do na anin fo nuwa chuan anin thla ve ta rama chuta Jesse chuan nui sak pa in ding di hlim deuh ak chungin aron fop le a Fred chuan atu khuma dim te alo domina lo fop let ve bok Jesse chuan Fred chua kuta vuanin anin pia dewa step na lama chuan a kai phea tepa chuan a pot thu ngal a balle ballo chuan ngai poimo to lo reng
Freta kap kara chuan thuina oma chuna be hle a Freta po chuan lo ku ngal vatin aku chu akhal sak niap Fret khongai takin min kalsan suo katuar na sa to lutuk nang le ze lin min kalsan le chuan katuar zo lovang Jesse min ringro ka mangai che alom I hun kal to khachu ka thik mi alo Mahse lo intong vatilang chuan kan nana tuar zong te kha kan tuar lo tur lim takin kan nun chu kan mang to don nia ngai zong hi kan e ka ring to ngai mi alo chapowa min lo ngai lo la min be sei tu te chuan om ve thin bok Mahse karil lo hi ka pe thei to tlat lovani Mahse ka hmuh tira tang che khan rika hian emaw wang khan ka ngai na ngal ringot sia ti chuan ka het siang tul sia ka ngai na che zwal zel iril wa try ni zaidam ema midang angin min be sei ngal mai bok silo email try in ipalu tuk ti chu ka soitel lo mayang atia anui deuh hak Freta chuan hlim taka anui ria riat masak berna ani boka nalati kher mai be sei turin ni om ngai tlat lovalo ingui renga inui ngai bok silo keyang tlangwal felu tuk tan lo chuan hlawat tlan bo san dori ngai lom a han tilet ve saka Jesse chuan tum deuh man chungin rum zetina hanmel step chaklama tanga mi pani ron chuk thoman riata wang chuan Jesse chu hlau thong zetina kun vata Freta chuan uya za angreng hle eng Mahse lo chuan an kalpel ve mai van den ther ve kan mel thrit an niang ti hla om kher mai atia anui hak nia nang de chu no pangila nia inula thuna chuni hlau to mi lovang aku chu akhal sak nia pa amer vong hey ichim om lutuk nula ka ni to pasal nei rual ka ni to chu pasali nei ngam to mo ani chuan in ru ngalila ni mai lo nia kal ngalila ka ngam lutuk alom ron hoile tin holoti riat takina ron nui var tlangwal ho thik ron ka ni don ani hi tianga bial nu mel tha fel le pian na lutuk ka ne wang hian Mahse a thin chedeu ti mai lo chu Ivan sual thei tak tianga bial pa mel tha pa le zaidam lutuk ka nei thei hi kalom khop mai a thua du deuh ti mai lo chu zanin po khan alak deuh chu a riat mai kha tlangwal ho kha chon an en thup chen I khamole anuam bik mutang Fred min thiam la rikha ka mangai masak berani a ani khan be dong le riluna min kalsana chuwang choni tan chau kanunganga nang chuan khongai takin min kalsan ve suo Jesse iturna kha ana tok to alom ke chuan ka kalsan ve don lo che ngai ngam takin om tola lim takai om hi ka du ani rikan naboral san to alaina tak zet tianga nulala no pang tak tura chona na don lutuk ti chu a hriat thiam pui em ma pui na kalsan po khan ti khop khan na ati em si zan chu are to mawang chuan la in kham lovin in thalel ngoi Mahse hon tum ve ta in kalsan chu haran ti don kher mai Jesse te in kota andin le wang nuwa chuan anin mang tha ve ta rama Jesse chu aruma chuan rika thalak ma thua abemol rik ka mangai che ka wahan ngai thin tak che Mahse tuna chuan hlim takin ka om ve to asin nang maawanga ka torna tele na tire turin freta hi ilo tirani tiro engtika ma ka the ngil ngai don lo chia ka riat rengna che hi are to ngai lowang nang poni raw thlatal chuan min ompui reng ro mang thale ati sepa akhum dup nuam jeta chuan mu in fretanen re vak lovanin text nuwa chuan thlamuang tekina mu hil ta siaya ti chuan hun chu aliam ve zela tuna chuan ma pui pona be se ngai talo be se na om je nei lo ani ti arhe ve to fretale Jesse chu po then mai chian nilova mangai na hlujia hriale na tam tak tuar chuwa kan ni ve to awang chuan anin zom na chu a nge to lutuk tlat freta jing tho chu amuta fu kher mai tingpui in paina phone chu a khoi niapa anu chona ron mel le zau thin thingpuya inzo nuwa chona bike chu ati fai hlara a uluk kher mai ni Jesse nen tlai lama an leng chuak don tlatalong Jesse kong khar haloding chu a chelo kher mai jeans dum pol
t-shirt vale jacket dum nal zeta hak chu ain me tak zet Freda ron thlenga hmuh chuan mawi zet in alo nui var vara ni he nula hi chu soisel na tur hi awang thlo tani Freda po chu anal tak zet in kop tura abik taka duanang mainan in me chiang ani milo ngak rei to em a helmet glass chu Freda chuna po chowa reilo ve kalo thleng ve chia kan kal ngal mai don em ni nia boss ni ti te chuan kal ngalilani mai lo an len tumna pa kan va thlen chuan mi po an lo om ve nuala an lo en thap Mahse tu ma chuan in ngai sak chhun zom lo kut in kai ria din an te kuala an hlim don kher mai tle ma hmun fal dewa chuan thu in thlahlel zet in an in fop vonga Jesse in nei to mai kadu engtik lai po ibula om kadu ani ke pon ka ngai to thina lo ka hun zong ikianga man thei kadu ani nang Jesse zo sang pui hi ka zo ta che ke Freddy la ruat ki ma hi kum khua i pasal ni turin min tiam them o ka tiam che nang Freddy la ruat ki ma ka zot ve che ke Jesse zo sang pui hi kum khua inu pui ni turin min tiam thengem o ka tiam che ti chuan in thlahlel le hlim taka in kwarial chung chuan rale lama chimbal zam right chu an thlir don ta vong maya a top ta